Pathian. I unaupa emaw, i fapa emaw, i nupui pawm lai emaw, i thian duh emaw pawhin in thlahtute la biak ngai lo Pathian dangte be turin an thlem an thlem thei che u a. In bul hnaia chengte Pathian emaw, ram hla taka chengte Pathian emaw pe turin an an rawn an rawn thei che u a, mahse chutiang mi chuan an thlem thut tur che u a ni lo. An thurawn chu ngaithla suh ang che u. An thurawn chu ngaithla suh ang che u. Pathianin a ti ni. Pathian chu thiangin ka rawn chhiar chho lo pawn kan zavai tan lo min sawn sak rawh se. Amen. Hei silo awmpuia tawngtai thei sawm ang. Pathian ah pawh ni tawngtai ang u. Chungnung ber Lalpa kan Pathian min hmangaih min enkawltu zaninah hun tha leh hun lawmawm min pe a. Lalpa helai hmunah Lalpa tleirawl te nena kum hlui thlah zan 2019 thlah zan Lal Isua nangmah nena hmang ho thei min siam avangin lawm thu kan hrilh che ni. Zaninah hian Lalpa i thu kan ngaihthlak tur hmangin nang rawn inpuang la. Lalpa heng tleirawl te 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 hian i thu hi a tak a ni, nang hi i awm a ni tih an hriat thei turin he i thu rawn pawn chhuak tur hi khawi takin Lalpa an thinlungah hna thawh awm che. Tin, Lalpa heng tleirawl enkawltute an zirtirtute pawh hi an tan malsawmna ka rawn dihsak bawk a. Lalpa, tleirawl te an enkawlna kawngah i thu a, an enkawlna kawngah hian khawngaih takin an tan finna ka rawn dil a ni. Finna pe la, Lalpa hriselna pe la, heng tleirawl te Lal Isua ke bula an zavai an hruai theihna turin nangin i thlarau in tichak theuh ang che. Kan hun ni kut ropui ka rawn hlan e, kan Lalpa Isua hming kan dil che. Amen. Kan inpalen tih tur a zanin a zalen hlim reng duh kan ni mihring hi mahse nawlpuiin tunlai tunlai thil awmzia Mizo thalai te ah pawh Inter Sacrament Senior Department chu KTP in hnaih tawh a KTP in ni tawh mai a puitling ah in inkhawm hrep tawh a ka sawi duh chu duhthlanna sual avangin inrualpui Mizoram a rum mek a, ruihhlo, duhthlanna sual pahnihna, sex, chungte chu a ni. Hmahni ah school ah pawl nga zirlai bulah counselling class kan nei a, tah chuan smart phone ah a kei chu ka ka thusawi ka ri bawl bawl mai a, hei min la sawm ve zel tho va, a raw thin a ka thusawi i. Pawl nga chu tiang tiat lek vel hi nia, in nu te emaw in pa te smart phone ah thil tha lo in en tawh em dawt min hrilh miah su ka tia. Ban an phar far mai ni. Chu awmzia chu thil puitling lam thil in hrethiam vek tawh a. Mahni ah M-sex lamah min sawm a, in rualpui senior department kum 13 atanga kum 17 inkarah HIV positive case a tam lutuk school kal lai i Kohhranah pawh inhmang Senior Department tih te tiang te kha ni an hming leh an veng hming te min pe lova, a rilru na thlak a ni. Chu chu nise ka rawn sawi chhuahna chhan chu, chu chu kan zalen duh, kan hlim duh reng chuan Pathian thu hi kan awih tur a ni. Kan Pathian biak hi Kristian ka ni ngai lova, i tlemin boruak ka rawn vaw serious deuh hlek a nih chuan pawi lo ka i A awmzia chu Lal Isua thihna hi dawt a ni lo va, a ho em mai tia hei tunlaia in rapper ngaihsan te, Genie te, ei ho te tiang te Pathian a awm lo tih ten an rap a, thu an sawi a, a ka dim vak dawn lo hrim hrim. Intih changkan na ni lo va, duh duh dan a awm chu duh lo dan a awm na. A chu chu le Pathian a awm lo tiin I duh duh danin han awm chhin teh u, depression kan ti. Kan hun lai chuan rilru hah chiah kan hria. Mahse nangni ah chuan rilru hahna hrang hrang Doctor Hrekima a ni tawh reng Lal Isua aiin. Chu chu hnam damna ah pawh ni, hnam damna hi Lal Isua Krista a awm a. A bikin nula te ka fuih duh cheu, in nula dawn a ho em ei tih a ni. Hnam dang neih chungchang ka sawi duh bawk a, ka fun kim hman ang chu maw. Pakhatna mipa ho hmeichhia ruihhlo a hluah luh tal chhuah hi harsa nia. Zu ah ka buai thin a, ring lo mi ka ni zui a. Ka pa sakhuana chu Lal Isua han awmzia chu. Ka pa sakhuana damna ka zawng nasa lutuk. Hyderabad ah te ka chhuk a, i mosque ah i Musalman biakin ka thianghlim a nih chu tah chu tah te chuan Tlaivar dawn dawn a zuk tawngtai te ka nei min chhang rawh ka ka thi mai dawn chhanin ka awm lova. Tikhan hun rei tak Pathian a awm lo ni tih chuvang chu ka lo tih chhin avangin chuvang chu tlai Pathian thuin a sawi a, an thurawn chu ngaithla suang che. Awmzia chu tah hian a sawi tum a chu i thiante a pa alawm, a happening alawm tunlai hei tawng te hi humhalh rawh u, a happening tih te hi kan sawi uar lutuk a, i ti ve chhin rawh, a pawi hleinem. A pawi lutuk kan thianpa in hei tunlai in rualpui chuan weed in hriat ka rawh ganja tual tih te hming hran hran a nei a, mipa ngai thil chu ni lo i in kum nangmahni ang kum atangin an zuh a ka thianpa pakhat chu a rilru chhunah chuan mipa ngai angin a kawm thei a zanah chuan Ronaldo ka ni te a ti mai mai a. Mahni a la rawn leng a, Vaivakawn a thleng tawh a, rawn tlan let leh vang vang a kan inah ka helmet ka theihnghilh a tia khum reng sia. Khatiang khan chu thil tha lo a ni, a sual vak lo a, zu chhin rawh. Number four te pawh a tal chhuah har zia chu hei ka unaupa rawn hruai OP hian a hre chiang alawm. Ruhza kan pahnih rawn bawlin kan chhuak a home center ah te nun pangai rawn neih duah chu ih Mizo hnam mi hmangaih si chuan ruihhlo hi huat a ngai. Nakinah ruihhlo avangin pul chur chur a chu positive sex kan hmang nasa lutuk a nangmahni zawk a ram neitu in tlem chuan vai chakma leh tuikukin an ran dawn Mizoram in hmu hman dawn zui chu chu Insawi hraihna a ni lova, chuvah chuan damna kim chu Lal Isua Krista tunah hian duhthlanna fel tak, tun atang hian piantharna, simna tel piantharna, tuna thumkhat zan emaw inhrethiam vek tawh. Bialpa te nena bike a tlan kual zar zar, car a ri dup dup a tlan zar zar te kha awt re re suh, chu nun chu ka lo hmu tawh a, chu ka nu leh ka pa thu ka awih lova, I kei te pawh thum khat zanah hian lock up ah ka tan fo a ni, in pian hma thil a niang chu. A then police lal deuh deuh te zawng emaw ka tia an an lo lal ropui sia, min vua hrep a ka tir khan. Chu ruihhlo avangin ka career a chhe vek, eng emaw ni in tum ti chhin reng reng suh u chu chu tah chuan in chhungkua in hlim ang. Ruihhlo ti, ruihhlo lalna chhungkua a hlim thei ngai lo hrim hrim. Vawinia hian ka in tawh loh hnuin Lal Isua ka neih hnu hian mahni chu ka hnuk a ulh a, ka nu in dar riat leh minute 15 ka mut duh hun takah hian ka mu tawh. Lima awmna hi ka hre tlat. Rawngbawla chhuah loh chuan inah awm ang. Ina awm loh chuan hla a zir ang a, a zir loh chuan a inkhawm ang. A bak nun a nei tawh lo min hria. Thlemna a la tam dawn a, biakin hmeichhia counselling ka ina rawn kal thin te, phone a min rawn bia te. Sex ah kan pawlawh tawh lutuk a hei sawi a ngai a, i rilru hahna a ni. Pat i Pathian thu ah chuan inngaih inngaih ching te, zu hmuna hlimna zawng te, zu rui te, chu tah chuan drugs tih te a tel vek a ni. Chung te chuan vanram an hmu lovang a ti. Chu chu thu hran leiah pawh inhremna. Vawinia hian ngatinge nuthlawi pathlawi kan tamna chhan chu Samson-a'n ka duh em asin mule tih nun a nei vang. Khami nun kha awmzia chu mahnia KHP-a inhmang nula veng danga mi min rawn phone a, U Salim ka rilru hal tuk, amah chu hruaitu a nia i chan ka hlau si a, nula ho ka lo ngaithla ulh rawh mipa ho hi dawt kan he nia, kan sual a, kan pian thar lo chuan misual tawp kan nia, in nun kan ti chhe vek mai ang, hre rawh u, chu chu Bible a inziak alawm, i in inhmangaih chuan sex te chu phal alawm tih a inziak tak tak a mi ka ti aw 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 a tia, nupui dang a nei san a, a nun a khaw baw vek, chu Bible chhiar taimak te ngai tiang te chuan i e Pathian awm pawh i ka ring tawh lo te rawn ti chutiang chuan i hun lo deuh a raina te HIV positive kaina chuvang i duh loh deuhin I thian dang ten MBBS ka zir tiin fa pahnih pathum i kai anga i lo nuthlawi der mai i duh mi? Worship dance tawh miah lo ang. Lungngaihna a ni. Chu chu tunlai thil awmzia a ni. Ka rilru na mahni home a kan zuk kalna pakhatah chuan kum 11 mi chauh a ni. Engei tih te a ti chikim thei vek. Chu chu nia Dendrite tih pawh Saint James a ka thawh lai khan hei kan Pu Maruata te an yma President laiin ka counselling engtin nge in awm ka tia ziak rawh u ka tia vampire ah ka chang thei a, pakhatin werewolf ah ka chang a, pakhatin ka inti bo thei a a tia, pakhatin kung fu ka thiam a te a tia. Chu kan yma hruaitute chuan hlau lo hle mai chu Dendrite in hnim hrep tawh hnu pawh an ti. Atna, chhungkaw hlim lohna i career a chhe vek ang a, tin Mizo mipa in nia in ṭan a ngai lutuk tunah hian Chakma ramah sawn rawngbawlin kan kal dawn, kan dam a nih chuan an mi chu lehkha zir lamah an intihhmuh ruihhlo pi chu saw an Christmas a nia titiak lek lek hian zu an rui mahse Mizo te an el lutuk a, zu in lo an intihhmuh a lehkha zir an kal mahse Mizo thalai tunah hian kan thi chum chum kum 20 atanga kum 18 atanga kum 44 chu kan pul dawn. Tin, hmeichhe ho pawh in lo inngaizawng a nih chuan eng emaw tal i pian thar phawt, lehkha i zir that phawt loh chuan tiin in fuih a ngai aw, in lo inngaizawng ru tawh ang. Ta te chuan ni thlemna hrang hrang a ni, dawt chuvang chuan Pathian thu a kan hne a ngai a, hlim lohna a ni Pathian thu awi lohna chu. Kei pawn a chitin rek ka khawvel a ka hmangaih ber, nangmahni ang rual a, nangmahni ang rual ka nih lai a, kei aiin a u ka nupui tur a nih saw ka tia, Paul kua ka zir a, ni chu college a lut tawh a ni. Kan in senior hlei ve khawp mai mahse ka ngaizawng tlat ka nei dawn hi ka ti a. Kum tam tak hnuah ani pawh kum 40 lo tling tawh a, kei kum 34 hmun ka ka kum 32 ka ni. Kan innei a, mahse zu ka in nasa a, hna ka thawk tha thei lo a, Pathian ka ngaihsak lo va. Thla thum chiah kan innei. Pasal dang min neih ni chuan ka tap tur mai ni. Khatiang kha ni, mahni hmangaih ber chan a vawiin nia hian ka senior ve tawh nia, K3P kan over tawh hi kan la inhmang a, mahse hmangaih dang pawh nei thei thei tawh lo. Chutiang khawp chuan rilru a tibuai thei a. Tah chuan pawimawh ber chu kan zalen hlim kan duh reng chuan Pathian thu awih. Pathian thu aw hi mi tam takin serious ngulna hi maw tia teuh lo mai. Sex a i zalen chuan HIV positive ah te VD ah te emaw i rai dawn lo tiin hre phawt a, mipa ho pawh chu ti tho. Tiah khan zu i in loh chuan khawiah mah i mual pho dawn lo va, khawtlang a i hming tha dawn a, in inchhungkhur a hlim dawn a, tikhan hming thatna hlir an a um dawn si cheu a. Chuvang chuan Pathian thu awi engkim engkim a lo. Vawiin hian upa hrawk hnuah ka hria ka inchhir lo zia chu Pathian a han awm zia chu ka dil a dik apiangin tawngtai chhanin a awm a tia khan chuvang chuan i life kha i enjoy duh chuan Lal Isua nena enjoy a ngai. Tin ka sawi leh duh hmeichhe ho hi fuih tam in ngai a, in rilru a nem a, thlem thluk in awl. Evi vang vek pawh khan hei mipa hi kha hei chawlhmunah te kan awm phah, Eden huanah hlim takin kan han awm mai tur. Lalpan ei suh u tina mawlh mawlh in keih hlawk ngam a. Chulai chu ka thin hi ka thin ka zai dam deuh hlek tawh hei tun hnai chu hmeichhia ka hmuh hi chuan hei a kulh ei ngam i te hi ka ti a an thlah deuh chu ha chuan kha thlemna hrang hrang chuvang chuan in nu leh pa te ni lovin nangmah Pathian tun atanga fianrial nun in neih ka duh a ni. Nakinah chuan le Mizoram hi rel a rawn lut dawn a, Chhimtuipui lamah lawng te a rawn la lut dawn a, Burma lamah hei East Look East Policy Airport kan nei tawh a, Airport kan nei belh dawn chauh, hnam dang hei MZU kan nei tawh a, hrang hrang a awm dawn, hnam dang hi an rawn la lut dawn chauh. Chumi hunah chuan hnam damna tur chu i chianna tur chu Lal Isua Krista. Tah chuan nei ila, chu chu nia Mizo mipa nangmahni ho ruihhlo a infihlim a ngai. K3P, yma theih hram chuan tikhan inhman hram hram a ngai, engkim fi engkimah fihlimin in ṭan loh chuan nula ho te hian neih tur an nei lo a nia. Chu chu kan hun kan generation keimahni hunah pawh a ni tho. Chuvang chuan vai pasal nei an awm a, vai pasal nei chuan ring lo mi an ni ngei ngei a, chu chuan i i i nuna Lal Isua Krista kha a la bo dawn. Ring lo mi a i chhuak ngei kalna tur chu hrem hmun. I fa ten hrehawm an ti bawk ang. Chuvang chuan sap pasal sap hi an hmel tha ni maw? Vai am an hmel tha ni maw? An mit pawl rak a ni maw? An pian a nalh a maw? An Tom Cruise a nalh a maw? An Korean a ni maw? Mizo ngei nei tur. Chutah pawh i bialpa chu i piang thar tawh em lo ka rawh inkhawm ang tiin fuih ngat ngat tur. Hei hrechiang zanin a inhawn tur chu mutpui tur cheu an thlem a maw, ruihhlo tih tur an thlem cheu chuan an thu rawn hei Pathian tuin a ti. Pathian dang biakna a ni tawh tlat. Tah chuan ka duh lo aih tih nun in nei tur a ni. Chutichuan i nu leh chu biakin hawng a inneih kan tam tulh tulh ang. Zaninah report a pek a zahthlak kan kohhranah pawh biakin hawng a nei pakhat an awm a. A hmun danga innei panga a nih kha. Kan KTP em em anga mahse kan rai kur ang tih a hlawm. A raw em? Chu chu thu dik a ngai tawh a nih chu. Ka chang a ni kei chu. Ram leh hnam tan hian chang tak ka ni, Kohhran tan nen. Tah chuan leh mipa ho pawh week a changkang lo va, Lal Isua pianthar hi a changkang, mi piangthar chu mi min kawm chak thin. Keite ka thinchhe bet but a ni nelawm min ti tlat tho. Ka thin khan hmelchhe deuh mai la thlarau thianghlim in min chenchel a Kalvari powder an lo ti mi. Khawkhat mahnia kan kal lo chuan nu ho hlir in min at chin rawn an an pasal ten an pasal ten vawi khat bak an khuah hian a rawn kal leh tawh lo vang an ti tak tak an hming hran hran te ah sumo ah mai ka rawn thawn ania te an rawn ti tih khan thu hran awm chu fiamthu ni lovin Lal Isua kan neih hian kan nei Pathian kan hnaih hian Hmel thatna riau a awm aw, sam tih phir ve vaw maw in lak i aw lam a ni lo. Hrethiam em? Saw saw ka student hlui nen nui nasa khawp mai ka inhau nasa thin bawk a. Chu chu ni Lal Isua neih hi changkanna, zalenna. Chuvah chuan zanin hei, zanin angah te thum khat zan a ni, a rei tawh dawn lo. Dar sawm chiah chiah hian ka tawp ang. In pian thar a nun hlim tak in neih hi ka duh ni. Aw tawng kher lo ula ka zo tep tawh tih vangin. Chuvang chuan engtin nge ram leh hnam tan engtin nge ka lo tih ve theih, engtin nge chhungkaw hlimna tih chu Pathian thu awi a, nakinah te min la sawm leh ni chuan a ai ril zawkin kan la sawi ang a. Mahse hei hre ro, thil tha lo chu in thinlung khan a hria. Chuvang chuan mipa ho pawh hmeichhe ho pawh Korean ngaihsan te emaw ka saw tim ti mi engin nge in en te a tha vek. Mahse Korean in ni lova Mizo in ni tih kha hriat tlat tur. Chumi tawhah chuan Lal Isua Krista neitu hnam in ni tih hriat tlat tur. Mizo mipa pawh Mizo hrap tur. In lak Korean atia sam nei vel a ngai lo, Mizo mipa hair style i chawh chhuah tur, hnam dangin an copy tur. Chuti khawp tur chuan ṭan in lak a ngai a. Lehkha zir ṭhat, Pathian thu awi. Chu chu ni tal chhuah a har lutuk a, kei pawh Lal Isua ka neih hrawk hnuah home ah ka awm. Home kan awm hnuin eng emaw mak tak mai hian thlarau thianghlim a nih vawi nia chuan ka hrethiam a, ka thinlung hi a rawn khawih a hei. Nu leh pa te bulah pawh awm hlei thei lovin ka awm hrang ka awm hran a ngai a, mahni unau te bula awm thei lovin nangni chu in ni si lo, Lalpan heta in nu leh pa te, in pi leh pu te atangin malsawm daih tawh, Krista in lo nei daih tawh. Chu chu a mai mai a hmang ho, Krista a ngai a nei ho hi Hnam tih a boral zel tunah France ram khu 2030 ah Muslim ram a ni dawn a, ngati chu tun ang chiah hian keimah ang hi au au a awm a thu an awi duh lo. An i fa an nei tlem vel a, i biakin ah te an inkhawm duh tawh lo va, heavy metal music an tia, enge Indian music kan ngaisang, techno a rawn chhuak a, Eminem a te ho an rawn ngaisang chho vel a, leh an thenawm chu Mosolman ho in an thenawm chiah hei Zinedine Zidane a te in hriat erawh footballer tikhan an bulah chiah fa paruk pasarih an nei a France mi an mahni mi chuan fa pakhat chauh kum sawmah te an nei a Pathian thu nawi lo an biakin ah te shopping mall a ni tawh a ATM te a awm a ka zuk kal tawh ka hmu ni chuvang chuan hnam ral in duh loh si chuan Lal Isua Krista hi rin tawp a ni mai a Tin ka chah nawn leh duh cheu chu chu zanin atangin Bible chhiar fian rial nun nga tih chu Pathian biak tuna hei tleirawl night ka te Lalpan kan hlim a phal tia kan lam awt awt te kha phal aw mahse engkim hi Pathian ṭihin Pathian ṭih mi chu a hlim bik ngei ngei ka ka nun hi a hlim em em tunah hian chu ka sawi let luh duh chu nangni chu chu camping ah pawh lut ula piangthar ula engkimah Engtin mah kei chu rawngbawla ka haw pawh chhungkua ten khaw maw artui kan lo siam ang che maw arsa kan lo kan ang che min ti miah lo. Nangni chu tikhan in van neih em em in van neihna hi peih bo su. Ka rilru na thin ta uaimen rawn au hian chuti kum zat a tih hian a thihna chhan kan lo hre ve sia. Tah hian rilru na ngawih Lal Isua neitu ni se engtin nge thih theih leh hi ka lo ti mai mai thin tlai ka lo ka rilru hi lo na ru thin. Chutiang te chuan chawlhmun ve hi a changkan dawn chuan in kohhran, chawlhmun kohhran hi a changkan dawn chuan ṭan mipa a bikin. Chutah Lal Isua hian huaina a awm a, ka sawi chu hmel ṭhatna a awm a, hlimna dik a awm a. Tlangval dangte anga bike a tlan kual zawk zawk hi pakhat mah awmzia awm lo. A tawp a tawpah chuan hmeichhia ten mipa rinawm an duh, mipa inngah tlak an duh. Chu chu ni ni ro, chu chu i neih dawn chuan i pian thar a, Lal Isua nei a ngai. Chuvang chuan fimkhur ro smart phone a in thil en te maw mahni a tia en kar kar a nuih kar kar kha ni lo a ni mipa ho kha. Chu chu ni, tah chuan engtin nge ni ang zanin atang hian in haw hunah Bible chhiar pakhat ka chaw duh cheu a Ephesi bung li leh bung nga tah chuan Krista nun thar a awm a ni, dawt sawi that loh zia te. Hurna te tih te a insawi vek, a simple em em a hriat theih a ni. Chu chu bai hak ula chhiar rawh u, in thinlungah nei tlat rawh u, in dam chhungin in kal sual tawh lo ang. Chuan zawi zawiin Bible a thil dang chu zawi zawi te hian in keu chho mai ang. Fianrial nun, tawngtai, inkhawm peih ringawt a tawp nan, in inkhawm ringawt anga fianrial nun in neih si loh chuan, Bible chhiar in taimak si loh chuan Kristian satliah nihna Kris Krista hi mualpho tawh lutuk a, Mizoram number one ah hiv kan nia, number one a eirukna ah te kan nia chu rinawmna te he ram leh hnam hi rawn ti dam leh theitu chu nangmahni in generation kan khawtlai keini hi chu chu dik takin rawn ti ula kohhran pawh hlim anga kan lam mup mup anga Mamawii te te ho nen kei pawh hi ka lam tan tawh a hei tunlai phei chu tiang kha ni Mamawii te ka englo ni lovin in kohhran ti nungtu nia chuan Nun khawtlang a him anga, number four tih te hluar lai Pu Baruata te hah zia hi a sam a var vek tawh a hah lutuk a hei khawngaihthlak hmel that teh lul nen tiang khan chuvang chuan rawn ti dam leh thei, counselling thei, KTPA pawh rawn ti nung vat vat thei, kohhran dang pawn min entawn thei. Chutiang chuan chutiang ti mi Pathian ṭih mi hi chu a hming ṭha ṭhin. Lehkha a thiam lo mah se, hna sang tak thawk lo mah se, a hming ṭha a lak bik ṭhin. Nula ho pawh chuti chiah. Chutiang mipa chu inzawng tur. Aw, inla bike nalh tak tak nei kha ni lova nia. Lal Isua nei em? An in chu changkang vak lo. Sap ṭawng pawh thiam lo mah se Lal Isua neitu ni. Mizo mipa dik tak a ni. Tiin ni. Chu chu Efesi bung li leh bung nga ka inchhiar anga ka sawi zawng zawng Lal Isua Kristian awm dan tur a nia. Chu chu lo bai hat rawh u. Aw, ka thusawi Lalpan kan zavai tan mang min sawm sak rawh se.